ole tun lai hian kan party hian be kan tok na sa hle a chang phei chuan fake account mangin min ti tu te po chui chua hei thei lo tin beihna chi sang kan tok me ka ZPM hi anin ti thabi ka anin ti thiang lima party dang sarkar na lo chel to zawng song hi engma thil tha ti po nei lo chelai let dera min chuani antiani kan party hian party dang abikin sarkar na lo chang to te chelai let dera kan pu hi kala hringai lofa tin mimal phei chuan tu ma kan be ka hringai lo policy an kalpui chung changa te sem policy te kan soi sela restricted tender manga contract unlock te kan soi sela corruption chung changa te kanau chuaka kunna thok du te mang an na chung changa te kanau chuaka sarkar na thok ten lo unlock ngumal lo te health care chung changa dam lo tam tak mang anga om te kanau chua pui thina a principle le a policy hi kanau chua puya party rang try to te ami malin kan be ve ngai lo so te lai hin an ne ro chuan mi malin fake account nen min be mola tual thada te hial min puani hei hi zoram mi pui hriata voina hian kan zual ko ve du ani party rang try to te le sarkar local to te engma thil ti that nei lo ang zonga kan chua hi kan hrelo chutianga kan soi awmani chuan a fin fian ane min peturin voinia hian kan ngen ani diktak chuan kan soi thin dan chu congress te MNF te kumtam tak chung kan rama rural tu rapathian min pek te an ni ti thu hi kan soi thin an thayang to ken kan ram tan po na an thok ti hi kan soi thin an ma chop te po thin hring na tel hau lovin kan chun zom ze lang ti hi kan soi thin amai ro chu hun hian mi aliam pui thina Mizoram ngai po Mizo Union Party kan party ma saber le ro pui em thin kha huni na herliam pui wangin voina thang thar te chuan hriat pon hreto manglova chutiang chuan kan congress le kan MNF party te po hi hunin a herliam pui mek ta ni in alanga voina chuan ZPM hun pui a in her chuak ve ta ni in alanga heta hian ifatu tlang ang u nang ni experience nga inni a kan mamo chewa elai mun atang hian midang te ta na mal som na in di zel theina in honge tin kan zinga tel turin kan som ngat zok thin ani keima bi ka ngat phei chuan helam hoi zonga ka soi hi uti pa hian abudu tan chuan atam lutu ani chuti laya party dang engba tho chuan nei lo ti that reng po nei lo anga soi thina min pu hi ZPM min ti min chiat antum na ne wangin thodek lo mang kher kheri chuan in be to lo wilam ti hi voina ka ngen du a hetiang hi fin fia thei zel ania chutianga kan lo soite ni chuan a fin fia na nen hian ronta lang thin turin kan du a voina he ngai po hian tu na ngai po hian congress le MNF unaut hi kan party ya kan zinga lo tela kan tho pui ni turin kan som non le zo ani ten ton ma de watanga an soire thei hau lo chu ZPM hian ko ranikan unit ani mai anti ti hian min pu cham chia media a kan chwa to ZPM zinga kan hruai tu zinga ko ranikan unit ani mai ti soi tu anom chuan tu nge soi khoi muna nge eng huna nge ron soi chiang ro tin kan challenge thina ron soi tu eng ma an hrengai lo ani so te chung chuan voin thleng hian heng thu te po hi an tuai thara an post thara le a lo mu fu lo then khat pe chuan an voi khat riat na te lo ni a an beng an tun le ru mai thina heng te po hi han soi tel a tha in
ka ria a ten tun lai min beihna na ZPM chu ZPM hi chung kwa hi buai hle anga mi chwa an tum me ani ZPM adin tir ata voin thleng hian min bei tu ten min bei an bang lova anin pum khat thei tak tak lovang party khata anin chun fin thei lovang president an buayang party minga an buayang flag an buayang symbol an buayang policy an buayang chief minister tur an buayang ti cham chi reng kan ni Paul ni anom chuti khati min tireng bok kan soi fia jing thokat to le kele pusa pangat phei chuanin kan jinna hetiang min lo zo hian kan ning deuh to ni kan soi fia jing lu tuk hi anin po kan ning ve deuh to a chang phei chuan ti taw lek lek a chan te po hi chang te po kan nei ani heng an mi pu na zong zong hi dik ni se tu kin jing hi ZPM hian a thleng lo heng zong zong hi dik ni se voin thleng hian kan pung lo voin thleng hian ma kan son lo wang cho wangin heng hi adon son dan to kan thiam angaya min beina le min pu na zong zong hi kainin wa chan sen ani lova chan po atul kher lo hun local hian adik lowani ti hi aron fin fiat chi nei hun hi kan ta na poimo khop mai ma na min be na te adik lo ti ron fin fiat tu chu hun hi ni voi na min be na te po adik le dik lo fin fiat le tu tur chu kan malama hun lo thleng tur hi ani hun lo thleng hian heng hi aron ti fiat zel ani